Chawngchili puk kan tlawh leh anga Chawngchili puk hi Thenzawl leh Buangpui khaw inkarah kawng chak lawkah hian a lo awm a, hei kawng bulah hian chawlhbuk a lo awm a, chak lawkah hian Chawngchili puk chu a ni mai ta hei art and culture ten step mumal takin an siam chho nih hmel a hei kan zawh chho ang a. Chawngchili te unau kha hmanlaiin an awm a, chuan lo an nei thin a. Chawngchili pa hian duhsak takin an unau khawm chaw te a fun sak thin a tiang chuan lo ah an kal a. Amaherawh chu eitur tui hnai deuh deuh mai a paina ken tir chung si khan Chawngchili nau zawk kha a cher telh telh a, a pa ngaih kha tha lo a ni. Tichuan a pa khan ngati nge i cher telh telh tih khan a zawt a ni. Amaherawh chu Chawngchili nau khan a sawi duh si lo a sawi hreh sia chu chu pa khan a dawp ta nghat nghat mai a chuan nakinah chuan Chawngchili nau khan a cher chhan kha a hrilh ta vek a Chawngchili khan an lo ah khan rul lian pui mai hi ngaihzawng a lo nei chu niin chu chu a ngaihzawng nen khan an mu dun vel a tiang khan an awm a chaw kha a ei ve ngam ta reng reng lo ni Chawngchili nau kha chuan chuvang chuan Chawngchili kha Chawngchili nau kha a lo cher phah a, a u leh rul an inngaihzawn avang khan chaw ei ngam lo a, chuvang chuan a lo cher telh telh a ni han ti a ni. Chuan hei a thawnthu kha han skip leh zeuh ila, a puk chu tihian Chawngchili puk chu tihian kan thleng chho mai ta, kawng atang khan thui lo te ah a han lang mai a tiang hian puk zau tak puk thuk tak a ni lem lo a hei ti hian kan hmuh ang hian umm puk satliah ti mai ila satliah tih kha chu tawngkam mawi lo a ni mai ang a puk lian ropui tak a han turu e han tih tur ang chi kha chu a ni lem lo chuvang chuan puk satliah kan ti mai a amaherawh chu Mizo history a kan hriat ve a ni vangin Chawngchali Chawngchali puk kha chu kan hrethiam mai awm e chuan a thawnthu ah khan kir leh tai la tikhan Chawngchali pa kha thinrim em em mai a lo ah kal ve ta chuan Chawngchali bialpa rul chu A englo ta, a lo chang ta. Rul kha a rawn kal leh ta. Chawngchili nena inngai leh turin inngai han tih khan kan hrethiam lo mai thei a. Inngai tih chuan tunlai tawngkam takin sex hmang ih khawsa dun tiang kha ti mai la, ti mai ta ila a dik awm e. Khatiang khan rul kha Chawngchili ngai tur khan a rawn kal leh ta chu chu a pa khan a lo chang ta a pa khan a hmu fuh ta tichuan a pa khan rul chu a sat chhum hmuk a a hawn bawk a tiang chuan rul kha a that a amaherawh chu Chawngchili kha rul rawng Chawngchili khan rul fa kha lo pai hman hlauh mai a chuan Chawngchuli pawh kha tiang chuan a hnuah a that ve ta a, Chawngchuli khan rul fa kha nei ta teuh a ni. Rul fa kha nei teuh a, rul fa a nei teuh a chuan rul kha a rul fa te pawh kha Chawngchuli pa chuan a that leh nual a ni. Tichuan a rul thah bang kha pakhat a awm a ni. A rul thah bang kha a la awm a chu chuan mihring kha a ei leh ta chu pawh chu an zawng ngat ngat chuan helai Pukah hian Chawngchuli pa ina Chawngchuli fa rul a thah vanga kha helaiah hian mihring sehtu chu helai pukah hian a tawm thin a ni tiin a thawnthu ah kan hmu a ni. Tihian fur lai chuan helai a puk chung atang hian tui a lo khawh thla thin a, lui kawr kha a ni a chhak mai khi. Tiang khan helaiah hian fur ruah tui tam lai chuan tui khawh thla nen a nalh viau mai thei a ni. Chawngchuli puk tiang khan kan fan kan en chu lo ni leh phawt teh se tikhuan khu a thlang mai khu kawngpui kha kan tih tawh kha tiang khuan kawngpui kha tikhuan khulai mai khuan a awm a ni tih zawng kha Chawngchuli puk kan hriat theih leh a chanchin leh a puk kan kal kan fanna te chu ni leh phawt sela umm history dang tam tak Mizo history dang tam tak pawh kan la tlawh leh zel turah ngai ila, kan la en leh zel turah ngai ila. Tun tumah chuan Chawngchilipuk kan kalna kan lo duh tawk leh mai dawn nia.